chỉ bày lẽ với cô lẽ tuân trong video à chuan số nu anh mà om lova mi bùi te ăn bố tốt đàn chung trangกันen hồ về lẽ đồn anh cùng sống riết chuang anh tổ chung in cùng sáng giờ của sống thuma Canada mi bùi te ăn bố tốt đàn chu scientist ten a selfie na tour an la zong hu thei lo Anjikuni hi dil ming ringawt ani lova tol chung mi te tan chuan an bul loka sanghaman na ani mi sang hi don helai hian an chenga khua zin te chu za tak le hlim takin an lo mi khwal thin helai hmun hian sapel tu te le sanghaman tu te chu a hi ple ram sapmul cha tak nei te chu pel thin an nia sapel tu te chu kudruakin an ho mangai lo Anjikuni a hian kal a har savil chungin mi hoi sen tak tak kal an lo om le thin chungzinga pakhat chu Canadian sapel tu Joe Label ane chu khomol chu atlo fo thina sa pel zo nuin khua chuan chol hadam turin ading thin nima sela November ni sompani kumsa zako somthum khan ati dan thin pa ngain chol hadam le tur chuan akala khovo ni tak ania chu wangin Label chuan vot atiin khua thlen hun tur chu anga khlel hle atopa iglus vur in chu amuta ama ero chu Joe chuan khua chu are in mi tu ma cheng lo wangin rin hlel na anei deu in masabera chuan aluta mi tu ma an lo om lo chuti lain in chunga thil engkim mai chuan anei tu an oma minute reilo te chungin an chu santi a entir stova cha chum lai po mu tura oma engkim mai chu aum na mun tur dik taka a om khopum puya akal kwal nuin Joe chuan mi pakhate po amulo nima sela thum nalum ral thum le chote chu ina chuan mutura om vek thung khobula vura chuan kenia pakhate po mutura om lova khua atha chungpon sapel tu chu lau tak chung chuan telegraph office naiber lampan chuan akal ngala thil thlen dan rap thlak tak chu Canadian police ta hna chuan a report ngal abul vela sapel tu dang te pon zana vana chuan thil dang lam tak eng tak mai an mu thin thu an lo soi vele bo he thil hian khopuma cheng mi puite an bo top da nen hian ingkung kai na nei ni in alang chu mai ni lovin he aya hlom hian police le sapel tu te chu alam huak ama sabera chuan khomi te thlamwal chu ti chiat vek ania thlan chu lai ni in mi thi ruang chu mu tur aom lo pani na ui thi to chu khobula chuan mu ani inuit mi te antana lu ui te chu an that don lo ti chu thil chiang tak ani bok heng khomi pumpuyan bo top dana hian soifi na thatak aom theilo police te chuan inuit mi te khomol danga an pem ti chu lo theilovin an rin ve angai ta nimasela engwangin nge an bung ruwa zong an kal santak niang le engwangin nge chole thum no te an kentel lo vo in thlengin hei hi thilmak al nei chun zom reng ane James Tedford United States ta James Tedford da chanchin hi chuan hriat a hlo hle ama hi sipai ni in boruaka abo top mai ane kumsa zako somli pakwa December ni khata thil thleng ania hei hi mitam tak mit nge ya mutu an om Tedford hi basa chungin Albania tringin Bennington lampani nakala basa hian passenger sompali an chuang passenger dang te chuan asita athulai chu an muwa chanchin bu chu thiarin amuthu zui ve ngal ama ero chu bas chuan akal tumna a han thlen chuan passenger pakhat kimlo aum ta chu James Tedford chu ani athut na chu aruaka mase abeka achunga thil sang ada le chanjimbu achir lai ero asit noya aum thung bas dingmi lo tlan lai renga passenger bo top dan hi vo in thlengin thilmak alani chunzum reng flight 370 hi mipui phur train thlo na ni in Kuala Lumpur Malaysia atangin Beijing China in car service ania March ni riat kumsani sompali
Malaysian Airlines Boeing 777 operate na hnuaya thlok ani Flight 372 zana thlok chok tura ti ania Dhaka rukvel thlok tura ti ani thlona hi airport a atui thun kha vek ani bok atuyan thun hi Dhaka sarile chanve thlonan atok hlea chu thlonan hian atok em pa ka airfield danga man mo thil thuwa chumnan pon aman thei tho bok an thlo chu atanga minute somli hnuwa Flight 372 South China Sea chunglam vana chuan abota mi zan hi somthum pako te chu an chunga crew member som panhi baka passenger zan hi somni pasari tenen le tanga biakpo antum na chu thona chuan achang let lova plane dispatcher thona tir chuak tu te chuan khoya nge an shelo alandanin thona chu wansanga darkar sari a darkar ruk chuang thona biakpo tuma an hlo cham nuin plane dispatcher te chuan an mang an thu an thon chuak ta an ma ni zon le chan chu na chu South China Sea chuan an tran ta a helai mun hi thona an biakpo top na ani ti chuan Malacca Strait lampana thlok le in a ai la Indian Ocean a thlok thla in Australia tuipi kam lam apan le an accident na munemo passenger te ruang chu tun thlengin zon mu alani lo kumsan hi sompali August thla khan Malaysia le Australia chuan avoi khat na tan thlona zon na an hoi hota chu kumsan hi sompasari January thla thleng khan an kalpui an zon na mun hi Indian Ocean chimlama niin tui thuk tak endik na submersible mangin an zong ane hei po hi atop na chu lo cham na thovin akhar le an accident na mun ni oma an rin chumi tanga kilometer sangli hla a Boeing 777 ke them chu mo ane chu ke them chu tuifin ria ta tui chuan alen kola an hnuwa tuipui kama chuan alen chua Boeing 777 zon na hi aviation a chuan alien ber niin sumle pai manrala le ramle sipai enroll tamlama alien ber ani Malaysian thunei tu te chuan thlona chuang mi zan hi somthum pako te chu thia an punga chu ba ka thlona abo top dan chu soifia theilo che chulna te yin an pungzar ama ero chu thlona zon na chu tun thleng hian an la chun zom rang tho Martha Wright kumsang zako somsari panga khan Martha Wright le apasal Jackson chu Lincoln Tunnel bula chuan an bo scientist chuan helei ver hian energy field chak tak anei an ring hei hi mi te an bo thin chana po an pu an nu pa chu lever tanga metar za hla a tukvera vortify tur chuan an dinga Jackson chu windshield tifaya aboi mek lain Marthai chu kar hnunglama dar thalang tifai tur chuan chuak vele bok second rail ten hnuwa glass tifai na kongpuya tlathom chu Jackson a chuan a hreta hei hi anupuin a man kha ania Marthai chu abo top mai ane Marthai bodan maktak chu CIA a thaber le New York police te chuan chuina an nei chonghala nimasela ataksa chu tun thleng hian mo chua aum ta haulo 5 children of the Sadar family December kumsang zuko somli panga Christmas urlok tlai ania West Virginia cheng mi puite chu chol lo thleng turatan anin bo sai veka chuting bokin Saudar chungko te po Jenny le George an fa te pakone an fa pa upa ber po chumi kum chuan an chungko a Christmas mangtur chuan alo ho ve bo chumi san chuan Jenny in a fa te panga chu zantang ang lo takin amutlai tira hewang hian infiam hun chung an nei rei pha zanlaya phone chu aloria Jenny chuan a han la a ma se trong thom reng reng aum lo Jenny chuan mi tu emoin an ti der ani ringa ani lo pon number diklo an dial ani ring chu wangin ruma chuan alet le ani akir le lama an kong khar pui chu an kal lo ti chu a mu thea ti chung kong khar chu kalin tukver chu a khar boka amu chun zom le nimasela darkar re vak lo hnuwa
Jenny chu a har lea ceiling thom chuan ati har ani tholo chu tuma minute reivak lo chung chu amo chun zom le jing dar khat le chan vea Jenny chu a thole ta tuna ve thung chuan thil kang rimin ati har ve thung a pasal chu kai thovin a fate omna lama chuan an tlan phei ngala an room do chia chuan an om George chuan an fate chu arang theyang bera polama chuk to chuan a awa Jenny ve thung chuan fire department biak po lo tum ve mek bok nima sela phone cable chu zai cha alo ni an nu pa le an fate pali chu ko thlera chuan an chuak ta a chuti lain abak zong chu in chunga chuan an la om George chu leilon in bula om rang chen la tur chuan atlana tukvera chuan lon chawatum ane nima sela leilon chu alo om lo tlat atrak chu in chong ni na lon thei tur chuan manatum lea nima sela anung thei le lo chun lama ero atrak chu acha thong si heti hun lai hian impum pui chu mei chuan akang to a achunga lu le tum chu thil har satak ane kang thel tu te chu jingda riat ma chuan saudar te in chu an thleng thei lo ti hian soin na thok tu chan ve te chu chol mang turin in lama an hoa abak zong chu ton chiat nei lo volunteers te ni an ti me al chu wer zom dik lo wanga thleng ti in police te chuan an soya no pangpanga te chu he me kang wang hian an thi ama ero chu George te nu pa chuan he thu hi bom harsa an titlat achan chu no pang ho ruang chu mo zui tur aum lo shim shim George le Jenny te chuan hemi zana thil thleng an ngai tu tampo le an rin hlel na chu azual zel ani phone call danglam tak leilon bo phone cable zai cha le lir thei nung thei lo te hi tipal thil thuwa thil thleng tak tak ani theyangem heba ka hian saudar chung ko chuan me al chu lai hian first floor a eng chu athimi lo ti an huboka he hian angai na ati selo tak zet chu wangin engtin nge wer dik lo wangin kang mei a chu theyang chu zana thil thleng chuan zo na tam taka siam ani ole tun chumatan chuan khati zong khani ye mi te bodan sang sang kan han dalan tak te akhan engkhang nge danglam ber le makbe rai shet vele comment lama mi lo shetir ve don ye